he video viewers likers le subscribers te kalolo ma cheu tun ma tanga khovel mithiam te in nial na top le thelo pathiana omem does god exist ti hi tun tum chu I han lu chil ve te ang pathiana omem ti hi science le philosophy huanga tangin mithiam ten nanzir na sa a ngaidan le pom dan po atam pha re ngani pathian omle omlo hi philosophy lama chuan metaphysics huang chunga da ani khovela changkang chhozela thiamna le finna lama kan thanga lekha buchiar tur atama ngaidan chi sang sang aron chuak zela heng hi khovel changkan na in akentel ania tuma hian kandang theilo chutiang finna le ngaidan lo chuak zel chuan kan rampo min kalkan bik lawa pathian omrin lo na atheism chuan tun nai mai ni lo enge mo hun lai tang to han min ron lu chil ve ta a hei hi amak lawa ngai tu na seng tam sa khuana ina salbe lo ngun taka thil ngai tu thin kanom chho ti na ani kanram hi christian za kan ni awangin atheist agnostic humanist skeptic le adang te tan mun ache ple a anrin danan soin sual le kal sual hul huala ngai na kan neya chu wangin soi chiel le demron an lo thin hei hi mizonol pui hian kan simatan athale atheism chu khovel changka na ina kentel ngai tu na le ri lu seng pe le khachiar zaw le thil zir pe ten an boi pui na sa a chu wang chuan atheist te chu mission na lama an fingtlang pui kan rama ero le khachiar pe lo ngai tu na seng pe tak tak lo ri thei thil at chil deuh tlat ho hian in lak changka nan an lo in la atheist moti mai tur ania ramdang atheist ten chuan kha khin chi rol an ni lem lo atheism chu enge khovela hian rindan chi sang sang hi atam maya ala zo zinga humanist agnostic skeptic deism te hi soilang tamai hila heng ho hi pathian omle omlowa an buai lawa chu wangin atheism nen hian hretpol an ol le ani atheism chuan pathian huat na akal pui lem lawa universe thil siam le thil thleng te hi ngun takin an ngai tua chumin huwa pathian a omlo ti ngai dan hi an nei ta thin ani pathian omlo anrin awang hian sual lam an ngai tua kher lem lawa atheist zinga khovela mi hausa ni thin bill gates te facebook siam tu pa mark zuckerberg te hi mi te tran puina lama luang lem na sa an ni a mi ten an ngai sang thawani chu wangin atheist te hi an sual big ngot lowani ti hi kan hriat athale mi tam takin atheism hian sa khuwa ado tlata ngai na an nei thin heipo hi ngai dan dik lo ania atheism hian sa khuwa ado lem lowa mi tu emo chungnung big engkim ti thei omnipotent engkim hria omniscient khoya po omnipresent ero a an ring lo thung ani kan hriat thei lar tak atheism sa khuwa chu buddhism le jainism te hi an nia ten scientology te po an la boka mi then kha chuan hinduism te po hi atheism huanga an da ama ero chu hei hi apomom lem lo hinduism a chuan pathian tam tak an ani khovela atheism hi athang chak hle a buddhism te hi atheism huanga da ni in china hi khovela atheist tamna ram an ni atheist so hi free thinkers ni in fing taka thil ngai tu ana logical thinking hi anda poimo ma sak ber ani pathian omlo rin na hi engtiklaya tangin nge a in tran ti hi chiang taka hriat thei ani lawa bc zangana borvela han khovela greek lalram aron liana greek lalram chu greek philosophy in aron zui ve ngala khati hun lai kha atheism ron vung chho hun lai chu ani mitam tak chuan greek philosopher diagoras kha atheism ma saber angin an ngaya nima sela tunlaya atheist ante na atang chuan atheist ani lo ti anombok bc zathumna chowa khan philosopher theodoras aron lar lea theodoras kha atheist ma saber ni in mitam tak chuan an ngai heti hun lai vel bok hian epicurus aron lar chowa epicurus khan school of philosophy te ron dinin epicureanism aron kalpuya alar le ani epicurus khan voin thlenga atheist te tan mun tha mai aron vor chuak nge ani kanlalia swa local ma kumzali borvel dai to khan atheism hi alo vung chho to a
chu wangin angiar ngetin an pungchak maya anin nga na hi finna ani tatawangin mifing apiangin an ngai ven emo ti tur ani hetiang hi ani awangin sermon emo pulpit emo atanga ol samtaka lo hnial thlak tumngot hi akal kong lem lo sakho zongjong hian pathian chu mangai na engkim ti thei engkim hria khoya po om ni in kan soi thewa chuti lain khovela chiat na le thil thalo ra thak tak tak a thleng reng boka pathian ni na le khovela thil thleng te hi thil in rem thei lo ni in alang ta tlat maya hei hi problem of evil anti chu ani Atheism pathian omring tu te an be na point langsar ber pakhat po problem of evil hi ani a mizotong chuan thil thalo chungchanga harsatna emo zona emo tina ani ber problem of evil chungchanga atheist te tan mun ron so nge tem mai tu chu nichina kan soitak epicurus kha ani a epicurus chuan heti hian asoyani pathian chuan sualaka min hum atuma ma se a thei si lo chuti ani chuan pathian chu engkim ti thei ani lo tina ani sual chu a khuwa khir theya ma se atum loem ni chuti ani chuan pathian chu miril ru cheta ka ni tina ani sual chu a khuwa khir theya atum bok ani chuan khoitang nge sual hi alaron chu fo si a thei lowa atum lo bok em ni zo chutiang mi chu engwangin nge pathian kan tiang problem of evil hi khrachianga soifia tur chuan thil thalo evil hi enge lo ni chi ati hi kan chian masak angaya khovel mi hring zongjong hian thil thalo evil hi a om nge yani hi kan pom veka sakho zongjong hian evil chu adawa sakho nei lo poin an do thowa amai ro chu thil thalo evil hi ahun le amun azirin thil tha good ani theibok entirnan mihring nunala khi sual ania nima sela indona ero mihring nunalak chu thil thalo evil ani lemlo mani mel mate nunna la thei chu huai sen no pui andom tira chutiang mi chuan aram tan thil tha good ati ani chuwangin mihring nunalak po chu sual evil ani theya thil tha good ani thei ti na ani philosophy huang chunga chuan evil hi thirdan le ngai dan concept lian tak pahnia then ania pakhat chu thirdan zim jok anero concept ti ania pakhat chu thirdan zau jok abroad concept ti ani thirdan zim jok anero concept kan soita kang han thil thalo evil thirna zim jok nero concept a chuan mi ring chia hi thil tha ti tura siam moral agent kan nia chuwangin mi ring che hian thil thalo evil ati thei ani ti in an soichin hei hi Christian philosopher la mai Dr. William Lane Craig chuan God is not great ziak tu tunlaya atheist la mai Christopher Hitchens le The End of the Faith ziak tu neurologist ni bok Sam Harris te anial pui tum khan nial namhan ru bera amanga angai nom hle ani a broad concept on evil khirdan zawzo thil thalo evil khirdan zawzo a broad concept hi chinia thenni in natural evil le moral evil te annia natural evil chu leilungin chiatna a thlen thin te hi annia entirnan lirnging tuilian leitol kan tiang chi te hi annia moral evil ero chu mihringin midang tan emo ama tan ngei pwa thil sual ti adu na hi ania entirnan ruk tual tha dot soile adang te hi anni tuntuma kan zui tur chu natural evil hi ani dona hi atheist ho ta tran mun lar mai ani kan soita gang khan khovela hian chiana chi sang a thleng thina heng te hi atheist ho chuan tran chana la in pathian omring tu te beinan an mang thina heti hian zona an siam thin pathian chu engkim ti thei omnipotent ani si chuan engwangin nge leilung chiatna natural evil zong hi ati bo mai lo natural evil chungchang hi Islam sa khua po in chana pek atum na sa a engtin nge chana apek ti in en thuak te ang
Quran bung somthum sang somli pakhat mihring te thil ti awangin thil thalo chu khomua le tuya te chuan alo thlenga heng thil te hi mihring ten an chak zong le du zong an ti awangin ala chuan a thlentir ani thil thalo laka anin lamlet mial theinan Islamic consultant le President of Kerala Islamic Mission Calicut India Amir Professor Sahul Hamid Science and Human Values Jektu ni bokchuan tihian asoi leilung chianna natural evil tamzo khi mihring thil ti wanga thleng ania lirhing te hi kumzabi som pariat na ai khan a thleng na satoa achan pakhat chu rau thuam lama intlan siak na sanwang ani nuclear test te hi tectonic plate ti chetu an ni a thlipui te po hi air pollution wanga thleng thei an ni tuilian te leimin te po hi tunma zonga in anasa a achan chu tui khua kan uara lever le leilai kan uar wang ani ati Professor Sahul Amit chuan ti hian asoi zom le a engkim ti thei ala chuan engkim ti thei ma se mihring te du thanna apek awangin engkim ati du lem lo tin mihring hi hriat na tlem te chau pek kan ni awangin natural evil thlen chan zong zong hi tuna kan la hrephak lem lo ti in Islam khirna atangin natural evil chu pathianin aphalwanga thleng ani lem lowa pathian thlentir la ani hek lo atamzo khi mihring thil ti wanga thleng ani a mihring chu pathian ala chuan du thlan theina free will apek awangin mihring chuan chiatna evil thlen theina tur thil ti ma se ala chuan adang thiang lo ti hi anzirtir dan ni in alang Hinduism khirna atangin in enjoy teang thil thalo evil shim hi Hinduism khirna chuan karma a in ngat ani a karma chu thil ti action ti na ani ber thil tha kan ti chuan thil tha kan seng anga thil thalo kan ti chuan thil thalo kan sengang mihring thil ti azurin natural evil po thlengna sa lo thei ani anti a pathian a in rol lem lo ti na ani Bible chuan van leile tuite hi pathianin avong tha ani ti Nehemia bungkwa chang ruka zialan ani a amai ro chu natural evil ala thleng fo mai sia enge achan ni taang pathian chuan thil reng hi kalmang laws mangin arem fai veka chuwangin law of geology law of physics law of nature ti in mithiam te chuan an soi renga thil reng hian kalphung law an nei tina ani law of geology le law of physics te hi natural evil thlen chan bulpuite annia heng lir ning tlang kang thlipui le adang te hi mihring wanga thleng tam tak a oma tlang kang te hi omlo se khovel hian tlang kang aya na sajok chiatna atong theya lir ning te hi omlo se khomual pui continent te hi then an ni lowanga continent then ran hian thatna deuh mai aneya chu khovela namtin hian omna tur hmun big kan nei pha ani namtin te hi continent ran hian then ranin omlo ta ila indonara thak in thanara thak a thleng lowang ti kan soi thei lowa lirhing aya na sajok chiatna kan tong thei bok chuwangin lirhing te po hi thil thalo natural evil an ningot lo ti na ani leilung chiatna natural evil ai ma in leilung thatna natural good ani na hi atam zok ma om mange ti tur ani Christian scientist le philosopher Rich Dim chuan heti hian law of physics kai noi chu hrethiam ol sam takin asoya boru ka hian oxygen tam tak om lowa boruak chia tam tak kanom tir hian global warming a thlena global warming awang chuan e tur lama tlak chiat na te kholum wanga thinara thlak takte na tam takte a thleng theiani ti kan ria hi law of physics atangin kan thesa vek ani pathian thlentir emo ani kherlo hetiang thleng thei tur hian law kalphung awm sa a chu mihring te hian kan thlentir mai ani ti in atheist te chuan khovela chiat na thleng thin natural evil te hi pathian omlo wanga an ngai de ubera law of physics om chuan tunge physics kalphung law chu siam law of nature om chuan tunge nature kalphung law chu siam
chu tiang kalphung lo chu siam tu om lovin ama in aw ngot thei lova tunge siam ti hi zona poimo tak chu anita ani pathian chuan adan siam chu ama abokin azom aya hei hi pathian mi ziani in dikna le felna khat ani chan pakhat po ani adan siam chu ama abokin abo chiat chuan justice aom lo tina ani anga dikna righteousness anei lo tina ani bokang pathian an chia Genesis bungthum chang som pasari kan chiar chuan ti hian kan mu leihi nangma awangin an chhedongin aom ta ani heta hian adamate bo chiat na awanga pathian an chia chu leihian adong ani ti chiang takin kan mu theya chuti ani chuan leya hian pathian an chia natural evil chu thlenge nge tur ani jok ti na ani pathian omlo wanga thlenganga ngai thlat hi bible be chan chuan afu lo hi achiang hle good versus perfect atheist chuan khovel hi thafam kim tura be sheina anneya nima sela khovel chu chutiang ani si lova inga tinge awa thafam kim lo ve engkim ti thei pathian om ve si anti ani bera amai ro chu pathian in van le lei asiama leile achunga thilomte asiam khan good tra ati hlea ti ani zela voi khatma thafam kim perfect amang lo om zia chu tuna kan chen na khovel hi mihring ta na thathokhat good tura siam ania thafam kim perfect tura siam ani lo tina ani atheist ten an be se thafam kim khovel perfect wal chu lalpa local nuwa chi awm don te ro mun tam taka zialan ani thung ahun ala thleng lowa tuna thlentir andu si hi atheist te boina ber chu ni in alang heng leilung chian na natural evil kan ti te thina natna te hi omlo turin an be se ya nima sela chutiang omlo na khovel chu perfect wall ani don tina ania chu chu tuna ahun ala thleng ri lo khati zong kha problem of evil huang chunga natural evil topic b ka kan thlur ding thei chu nita sela soitur hi atam em maya thupui ngai nom tak tak design versus evolution concept of evil moral evil equality versus justice free will le adang te po an la oma hun a oma remchang a oma ni chuan kan lo zui le tura po ngai ta ila atha ome ole he channel clear tu te likers le subscribers te inchunga alom thu kasoya ilola subscribe lo ani chuan subscribe kha menhan click sakje ula kan topic te ingai na ve ani chuan like kha menhan click sakje ubokla